Kan thupui atan Thian tha ber Isua tih a ni ang. Kumin kum thar thuchah a kan zavai atana thuchah a neih duh chu kumin chhung hian Isua Krista hi kan thian tha ber lo ni ve rawh se tih hi vawinia hian ka inchah tak mawlh mawlh duh a ni. Kan thian tha ber a lo tih chuan Kan thian tha ber chu kan kawm ang a, thian tha ber hnen atangin thlamuanna te, thian tha ber nen chuan nitin kan inkawm thin ang a, a hnen ata tanpuina te kan tawng thin dawn a ni. Bible chang kan chhiar hian Isua Krista thian tha ber kan nihna lantirna pakhat a ni a. Kan tawngtai hian amah nen kan inkawm thin a, amah nen kan inpawl thin a ni tih te pawh a ti lang a. Chu chu an hnuchhawn ama nge a rawn zuitu tur ni sela, Isua Krista hi thian tha berah kuminah hian neih theuh tum ang u. Tih hi vawinia kan thupui tur a ni. Chu chu eng anga neih tur nge tih kha Davida leh Jonathana nun atangin kan zir dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Johana bung 15 chang 12 atang 13 i lo chhiar ang u. Chanchin tha Johana ziak bung 15 chang 12 atang i lo chhiar ang. Hei hi ka thupek a ni. Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih bula mihringin a thian aia a nun a paih a liam a, hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante in ni ang. Bawi ka ti leh tawh lo vang che u, a pu thil tih bawi a hre si lo, thiante ka ti tawh zawk ang che u. Pa hnena thil ka hriat zawng zawng hnenah ka puang tawh si a. A tu thianghlim Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak thei rawh se. Amen. Thian tha nei hi a pawimawh em em mai a, a hlu em em mai a. Hlim ni ah te, lawmna ni ah te, Chhiat ni leh that ni ah te, lungngaih ni ah te min lawmpuiin min ṭahpui ṭhin a. Lunglen min hnem a, khawhar min hnem a. Chutiang chuan mal taka kan awm lohna turin engtik lai pawha auh theih leh kawm theihin, biak theihin ṭhian ṭha kan neih hi chuan An thian tha hi an awm thin a, chutiang avang chuan eng ni khuaah pawh hian lungleng lo leh lungngai lo tlachham lovin, khawhar lovin kan awm thei a ni. Thian hian kawng tam takah min ti hausa a, thian tha te phei chu kan hlut zia an hria a, an tan hian kan hlu ve ngawih ngawih a. Chhak chho zel turin min duh a, kawng dik zawh zel turin kan fel lohna kawngah te min fuih a, min tanpui thin a. Kan hriat lohna te, kan atna te, kan tlin lohna te an hai ber a, min ngaidam a, min khawngaih a, min puangpuah a, an bula kal dan min zirtir ve thin a ni. Thian tha nei hi taksa tan pawh hian a lo tha khawp mai an ti a, rilru lam mental lam chauh ni lovin taksa hriselna tan pawh hian a tha em em mai a ni an ti a ni. Thian kawm tur nei miah lo hi A hriselna hi a awng rawp chak em em mai a, chhe chak em em mai a, thian kawm ngai miah lo, thian pawl ngai miah lo ho hi an taksa hriselna pawh hian rei a daih thin lo a ni a ti. Nikhat thian kawm miah lova kan awm hian kan taksa thil a tihchhiat zia chu meizial tlawn 14 zuhluk kan ni an ti a ni. Kan taksa ah hian thian hi a lo mamawh em em mai a, kan taksa hriselna hian thian tha kan nei hi a pawimawh em em a. Tunlaiah phei hi chuan a lang chiang em em mai a ni an ti a, hei kan social distancing avang hian inah kan tawm ima lockdown kan ti a, thian keini chu kan nei a, unaute kan nei a, biak tur leh koh tur kan nei a. Mi var tam tak, hnam dang tam tak hian. Thian mumal pawh hi an lo nei lo va, an nitin nun ber chu hna ah an va kal a, an thawk mawlh mawlh a, an hna a mite kha an kawm a, an bia a, chutiang chuan thian pawh nei hran loin inah an haw leh a ni a. Khangtiang ang ho thian nei miah lo ho kha tunah hian inah khian an tawm im a, kawm tur nei miah loin lungleng takin khawhar takin awm a, an taksa hriselna hi a tla hniam rawk rawk mai a ni. An ti. Thian tha te chuan nungchang min siam sak, min siam that sak bawk thin a. Kan tum ram kan thlen theihna turin sum leh pai pawn ni sela, a enge emotion lam zawng pawn ni sela, a kawng tinrengin min fuih a, min tur a, min tanpui a, min kai hram hram thin a. Kan tluk palh nia pawh min rawn tum zing leh thin a, kan dam lo nikhua ah pawh min rawn kal a, engkim mai min rawn tanpui thin a, thian tha mai hi a hlu em em mai a ni. Rilru lam kawngah pawh hian hriselna tam tak psychological kan hriat phak loh thil tam takah hian min lo pui a, nunhlimna min lo pe a ni. Thiante kan neih hi chuan khawi hmunah pawh hian kan ngam pasat mai a. Kan huai a ni. Entir nana zu kan lo rui ta a, mahni te hi chuan zu kan lo rui hi chuan kan dawi deuh hu mai a, thenkhat a fal deuh hi chu a inti kawr a, lo ni. Thiante ho nena zu khan an inho tawh phawt chuan sual tur hi kan zawk nghal vat mai a ni. Vawikhat kan thian zahin zu kan in a. Khit kit kawtah mi sual tur kan va zawng ve ringawt a, mi a chaw ei kha kan va ve ve ringawt ni kha keini ai lian deuh kha nia. Mahni te khan sual dawn ila kan ngam der si lo a. Thiante nen chuan bazar ah pawh kal ila dawrpui tak tak te pawh kan lut ngam a ni. Mahni te hi chuan kan ṭhing vel in leuh thei sia, dawr changkang tak designer dawr dawr luh te hi chu zahthlak ve deuh mai tawh a. Mahse thiante nen chuan ngam pa takin kan hawi ve va va ngam a, kan inthlahrung lem lo va, kan ngam pat phah a ni. Thian tha nei hi a tha mai ni lo va, a tul in a tul tak meuh meuh a ni tih hi ania a tharin hre nawm leh ila a tha a. Bible-ah thian tha pahnih inkawm ngaih deuh mai, inhmu ngaih deuh mai pahnih an awm a, nichinah ka sawi ta Davida leh Jonathan te kha an ni. Jonathana hi a upa deuh zawk niin a lang a. Samuela pakhatna bung 13 atang khan a chanchin kha a lang a. Bung 13 changa vel kha kan chhiar chuanin amah kha raldo thiam tak mai a ni a. Jonathana pa kha tunge hria? Ah, heti lam hi an thiam thei khawp mai a ni chu. Lalsawla fapa a ni a, Lal inah a sei lian a, a seilenna hmun kha kan ngaihtuah chuan hmun nuam tak mai a ni a, ral do thiam tak tur a ni. Lal fapa a ni a, a pa lalna kha a pa thih huna rochungtu tur a ni a, training leh thiamna a zir sang em em a ni. Aw, a infit em em a ni. Ral do a thiam em em mai a, a pa khan Israel sipai hmun thuma then hmun hnih kha a hruai a, Lal Saul khan. Jonathana khan hmun thuma then hmun khat kha a ho a ni. Sipai sa khat hotu a ni an ti a. Captain pangngai mai ngei ai pawhin a rawn hmasa a, General. Army, Israel Army General ropui tak mai a ni a, a huaisen em em bawk a ni, an ti a ni. Lal Davida'n Goliath kha a beih hma khan Philistian ho hi an rawn intel khawm a, Israel mite kha beih turin an rawn Beth Aven-ah khan an rawn intiari a ni. Beth Aven kha kan la hria em? Bethel hmun kha a ni a. Jakoban Pathian inlarna a hmuhna hmun kha a ni a, Bethel kha a ni a, a hnuah milem biak nan an hman avangin a hming kha Beth Aven, mi suaksualte hmun, tia a lo chang a. Chu mi hmunah chuan Philistian ho kha an rawn intir ri a, an tam a tam zia chu tiau vei hmun zat an ni a, a ti. Sakawr tawlai lir ringawt pawh 30 an ni a, sakawr chung chuang ringawt pawh mi sang ruk an ni. Mihring chu tuifinriat kama tiau zat a tam an ni a. Israel mite khan an hlau em em mai a, tam tak an tlan chhia a ni. Chutah chuan sipai 600 chiah an vang a, chumi sipai 600 hotu chu Jonathana a ni. Chutah chuan Beth Aven-ah chuan hmun an khuar a, an awm lai chuan Jonathana chuan heng serh tan lo ho hi enge an rawn ti a? Pathian kan nei hi an hre lo mi? a ti a. Mi tam tak an khur a, an hlauh lai khan Jonathana chuan a ralthuam keng tupa kha a sawm a, an camp-ah chuan a va chho ngat mai a ni. Lalpan min tanpui dawn a ni, a ti a, a va chho a. A va chhoh chuan gate vengtu Philistian ho khan an lo nuih sawh a. Heng Israel uicho ho hi enge an rawn ti? An pahnih chauhin an rawn chho leh nghal. An ti an lo hmusit em em a. Keini min hmusit chu kan biak kan Pathian hmusit in ni, a ti a. Jonathana leh a chhiahhlawh pa khan an bei a, khami gate vengtu mi 20 rual kha an that ta mai. Jonathana leh khan chumi thawm chu sipai sing sing tela Awm ho chuan an ang hria chu chutiang khawpa mi chak an nei chu tiin an hlau a. Israel ho khan an beih ngai miah lovin khang Philistian ho zawng zawng kha Pathianin a um dak vek mai a ni ti a ni. Chu chu engvang nge ti chuan Jonathana huaisen vang kha a ni a. Pathian a rinchhan a, Pathian tan ral do turin a inpeih a, a inhuam a, a nunna hlanin a mi Israel tan khan a nunna hlan kha a huam em em mai a ni. Davida leh Jonathana kan tih fo thin hi mi tam tak chuan Jonathana leh Davida a ni ti zawk ila a awm ang zawk a ni an ti a ni. Jonathana hming hi lam hmasak fo zawk tur a ni lo maw an pahnih chungchangah hian an pahnih thian tur hming kan lam apiang hian Jonathana hming hi lam hmasak awm tak zawk a ni. an ti a. Engvang nge kan tih chuan a thianpa tan hianin a rinawm em em vang a ni. An inchhar dan chu tiang hi a ni a, Lal Davida chu a ute chaw pe turin a rawn kal a, ral an dona bulah Goliatha chu a lo inhrosa a, Israel puichaw ho min ngam em? a ti a. Pakhat rawn chhuak ula, keimah nen kan inbei ang a, a hnehtu zawk zawk chakah an puang dawn a ni, an ti a. A rawn hrosak lai khan Davida chuan Pathian chakna rinchhanin vir bawmin a vawm a, a vawm thut a ruih mai a, a chem chu a va phawi a, a nghawng a tan sak. Chutah chuan Lal Davida chu an chawimawi a, Lal Davida'n a sing a sing, Lal Sawla'n a sang a sang, an ti a. Chutah chuan Lal Davida chuan hming a rawn that ta em em mai a. Lal Saula chuan a pa inah a haw leh kha a phal tawh lo va. Chutah chuan a inah khan a ko a, a chentir ta a. Chutah chuan a fapa Jonathana nen khan an inhmelhriat ta a ni. Lal ina Lal Davida va lut kha Jonathana hian ani chuan ral do thiam tak tawh a lo ni a. Lal Davida kha Jonathana hian a lo training nasa hle a ni. An ral rel dan te, an hmelma an beih dan zawng zawng te kha Jonathana hian a lo kaihruai, a lo zirtir vek a, hmangaih takin a lo enkawl a. Chutiang chuan Samuel-a kal tlangin lo sawl a thlak turin Pathianin hriat a thi a ni tih te a hria a, a lawmpui em em mai a ni. Lal Davida an inchhunga a va khawsa a khatianga a hming tho em em kha a nihna takah chuan Jonathana tan chuan thik awm deuh tur a si. A pa kha lal a ni a, a pa thih bulah khan amah kha lal tur a ni. Khangtiang ang lal tur rawn lut tur kha a tan chuan thil lawmawm vak a ni lo maithei. Nimahsela, Pathianin hriat a thi a ni tih a hriat avangin Lal Davida kha a hmangaih tlat a. Lal Davida kha thian angin a pawm a, thuthlung te pawh a siampui a. Chutah chuan Lal fapa nihna a puan te kha Lal Davida chuan thian thutiam nemngheh nan a pe a. A khan daih a pe a, a thau ngul a pe a, a kawng hren a pe bawk a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Jonathana chuan chungtiang chuan hmangaih takin a lo dawngsawm a, a lo training a, engkim mai a lo tihpui a. A pa khan a hmu thei lo a ni, Lal Davida kha. A pa khan tihhlum a tum thin a. Planning a siam thin a ni. Amah tihlum dan tur kha a zo thin a, a thu a planning zawng zawng kha Jonathana hian Lal Davida chu a va a va hrilh thin zawk a ni. Mihring mihring ngaihna chuan mi a tak a ni. Jonathana kha. A fing lo hle a ni. A pa leh khan in thurual sela, Lal Davida kha pe hlum mai sela. Lal Saula chu a kar tawh a, a thi mai dawn a, amah kha lal tur a ni. Chu chu khawvel mite rilru put dan a ni. Nimahsela ani chuan Lal Davida kha Pathian hriat thil ni tih a hriat tlat avangin a theih tawp leh tanpui a, a nunna chhanhimna atan A nunna pawh huamin a pa thil tih kha a hrilh ru thin a ni. Vawikhat phei chu Lal Saula khan a thin a rim lutuk a, hetiang khawpa fapa a ti deuh nen chu a fein a khawh a, a lo kiang hman a, a thi lo chauh. Jonathana kha thah tum hian he mi thilah hian Jonathana an entawn tlak zia hi Psalm number pakhat a mi suaksual te remruat anga awm ngai lo va, hmusittute thut phah pawh thu ngai lo mi chu a eng a thawl e. A lawmna chu Lalpa danah a ni a, a dan thu chu a chhuna zanin a ngaihtuah thin tih kha Jonathan nunah hian chiang takin kan hmu thei. A pa mi suaksual ruahmanna te, hmalak tumna te leh A thil tih tum zawng zawng kha ama tan thil tha tur pawh ni mah sela, Lalpa huat zawng a nih tlat avangin a tlawmtui duh miah lo. Pathian hming fakin awm rawh se. Keini chu kan thiante an ti ang apiang thil tha maw kan ti a, kan ti ve nghal zung zung mai a. Tu emaw nih min min rawn si yawng hi a. Kan lo awih nghal zung zung zel a. Pathian duh zawng a nih leh Pathian huat zawng a nih pawh kan ngaihtuah hman lo va, kan chhut hman lo va. Mi suaksuak te remruatna ah hianin kan inte zung zung mai. Thenkhat chu musittute thut phah an thu a, mi an nuih zat thin a. Chung mite zingah chuan Jonathana kha a tel ve duh miah lo. A pa pawh a ni a, a pa chu awi lovin a thianpa lam kha a tang zawk. A thianpa sahimna kha a ngaihtuah zawk thei. Bung 18 ni tain ka hria. Hlau reng reng suh. Ka pa Lal Saula hi chu a thi mai dawn a, nang hi Israel ramah lal i ni dawn a ni. Tiin Jonathana khan Lal Davida kha a tawngtham zawk thin leh nghal lai chu. A entawn tlak hle. A pa meuh pawh ni sela mi suaksual te remruatna chu a tel ve tum lo reng a ni. Jonathana nunah hian Isua Krista nun kha chiang takin langin a awm a. Jonathana hi Sapho chuan the agent of grace an ti. Grace tih chu zah ngaihna, zah ngaihna puaisa a ni chu. Zah ngaihna rawngbawlna, khawngaihna rawngbawlna thawktu a ni tiin hming an pe hial a ni. Jonathana nunah hian Isua Krista nun kha chiang takin tih lanin a awm a. A pa suahsual rawngbawlna chu zui ve duh chiah lovin sual kha a haw em em a. A thianpa mi tha lam tha a tang tlat mai. Lalpa ti chu enge ni kha sual huat a ni. Chu nun chu kumin chhungah hian kan nunpui ve hi a va pawimawh tak em. Psalm number pariat chang 13 a nih kha i chhinchhiah tlat a. Lalpa ti chu sual huat hi a ni. I pasal emaw i nupui emaw eng emaw ni nikhua a a rawn ang haw bawrh bawrh nia khan lo lungawi lo puiin lo thinrim pui ve mai suh. Engvanga lungawi lo nge engvanga rawn phun haw nge a ni tih kha hriatchhiat pui hmasa phawt tur. Ama thiam lohna avang ten ama fel lohna avanga rawn ang haw rawn thinrim haw pawh a ni thei si. Kha mi chik chiang miah lova i lo thinrimpuina leh i lo vuipuina kha sual lam i awnpuina a ni. Chu nun chu vawinia hian i hre reng ang u. Lalpa tih chu sual huat hi a ni. Lal Jonathana chuan a pa meuh pawh dikna avangin, Pathian a tihna avangin a hawisak ngam a ni. Chu nun chu vawinia hian kan nei pawimawh hle mai. Chumi chauh loah pawh chuan Jonathana nunah hian Isua Krista thiltih Kan chungah thil tih en tur tam tak a awm a, chumi zingah chuan pakhat an tarlang leh lawk ila enge an tih chuan Lal Davida nena thian a insiam niah khan an thian nihna a hren nan, a delhkim nan, a nemngheh nan a lal puan kha Lal Davida kha a sentir a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Isua Krista chuan saruak kan nih a hria a. Mualpholohna leh fellohna leh khawlohna khat kan nih a hria a. Isua Krista chuan a felna puan ropuiin min khaw a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chutiang chuan ral deuha kan chhuah theihna turin thutak kawnghren min pe a. A thu ngun hnam thlarau ngun hnam ruhthli zawng zawng phelh darh thei, a thu thil ti thei tak mai chu min pe bawk a ni. Eden huana bawhchhiatna avangin saruak hi an lo inhrilh a, an zak a, an chhuak ngam tawh lo a ni, an che chau ngam tawh lo a ni. Nimahsela Isua Krista ah chuan chutiang zahna te chu Min khuh bo sak a, kan sualna te avangin a thin te lo ti ur tawh mah ila, a vuakna te chu lo tuar tawh mah ila, ama lama inchhira kan let leh chuan min lo ngaidamin min lo tuamdam leh duh a ni. Setana chuan zak tur leh Inthiam loh turin nitinin min thlem thin. I thil tih hlui te kha, nikuma i thil tih hlui zawng zawng te kha, thil tha lo, thil zahthlak i tih zawng zawng te kha tute emaw hmangin a rawn sawi khum a rawn sawi khum leh mai ang che. Chumi pawh i tih kha a Pathian thu te chu sawi ve suh. Tawngtai duh suh. Bible chhiar duh suh. Chumi kha mi i tih kha i hre lawm e. Chutiang ti tlak i ni lo, chutiang i phu ve lo ve. Tiin Setana chuan tihzah tum leh tihmang an tumin kawng tinrengin a rawn bei leh dawn che. Nimahsela i hriat reng tur chu Thlarau Thianghlim a zarah chuan kan sualna zawng zawng min ngaidam a, min lo tuam dam leh tu Isua Krista kan nei ni tih hi vawinia hian in inhriat tan ka duh a ni. Chu thu chu chhinchhiah tlat bawk. Kan Pathianah chuan zahna leh mualphohna pakhat mah a awm lo va, misual a inlam let a, a inchhir a, a let lam an lo hawi leh phawt chuan a lo ngaidamin a lo tum ding leh duh a ni. Chu mai ni lovin ralthuam famkimin min lo thuam bawk a ni. Pathian min fukin awm nawn leh rawh se. Vawinia hian chu ral thuam famkim a inpuam tur chuan tirhkoh Paula te pawn min fuih nasa em em a ni. Engte nge ni kha? Rinna awm haw la ula maw? Thutak kawng hre a ngun hnam lahin ral do turin vawinia hian Isuan thuthlunpuiah min sawm a ni. Are you ready for this? Nikum kum chhung zawng kha a hruai thawk chi a. Mi tam tak chu an thi a, natna khumah an la bet reng. Nang erawh chu vawinia hian damna leh chakna changin Kum thar bul tan that leh theihna tur hun tha a pe che a ni. Chu chu eng atan nge ka tih chuan a ral dawpui atan a ral dawn turin Vunnia hian min sawm a ni. Eng ral thawm nge i lak ve dawn? A pa thinrim pawh pawisa lovin nang leh kei a chhandam a kan awm theihna tur chuan a pa thinrim thawi dam nan leh a pa kan sualna zawng zawng chhinchhiahna te ti reh a lo awm theihna tur chuan a nunna min rawn hlantu kan Lalpa Isua Krista hian kan nunna A ral dopui ve turin, a thian tha ni ve turin Punia hian min sawm a ni. Jonathana leh Davida hi Jonathana thih thleng hian an la inkawm mai em em mai a. Jonathana hi Mak ve deuh mai chu Lal Davida kha a pa thu kha va hrilh va hrilh siin Lal Davida bulah khan a awm kum khua tlat lo. A mak zia chu Lal Davida a pa kha chu a rilru te a buai a, ral beih tur a ngah si a, ama mi ngei pawh kha Davida pawh kha a bei a ni a. Chutiang chuan Davida hote nen pawh khan a changin an bei a, ral a ngah si a, a thi ngei dawn ni tih chu hrilh a ni. Nimahsela, Lal Davida bulah khan awm sela, Lal Davida kha rawn lal hunah Lal Davida khawnbawl a ni anga thian tha ropui mai si a, Lal Davida advisor ah awm thei tur a ni. Nimahsela, Lal Davida bulah khan a awm kumkhua lo tlat, a pa hnenah a let zel. A pa awmna hmun hmunah khan a pa lal thutthleng bulah khan a va thu zel. Ka sawi tur in thiam. Isua Krista hian a pa chanchin te min rawn hrilh min rawn hrilh mahsela min awmpui reng lovin a pa hnenah min kalsan thei. Isua Krista hian vawinia hian nang leh kei hi a thian atan min sawm a, kan tana a a nunna min hlan angin a tana kan nun pe ve turin vawinia hian min sawm tak em em. Ka thiante ka tiam cheu a ti a, chhan chu engvang nge ka nunna ka pe cheu a ni, chung tiang khawp chuan ka hmangaih cheu a ni. Ka thiante tan ka nun ka rawn hlan ang hian nangni pawh pakhat leh pakhat lo inhmangaih ula, kei pawh inhmangaih ula. Vawinia chu sawmna chu engtin nge kan chhan ve dawn? Thian tha ber Isua a ni tiin hla te kan sa thin a. Thian tha ber a nihna hi a tak hian i nun hian a tem ve tawh em? Eng ang kawng takin nge Isua Krista hi i thian a i hman ve thin? Pathian biakin van a awm, Pathian biakin kan be mai mai an ni. He khawvela thiante ang a ni lo va, ani chu a rinawm a, danglam ve mai mai lo va, a rintlak a, min tanpui a, min thlamuan a, min hnen theitu a ni. Kan mangan laiin kan mualpho nia, kan dam loh nia min tanpui theitu awm chhan chu amah chauh a ni. Isua kan thian tha ve. Kan sa kan sa thin a, a taka kan hman hi a pawimawh hle a ni. He khawvel thiante chuan engemawni nikhua ah chuan an sawisel leh ang cheng a, an phatsan leh ang cheng a, an tlansan leh mai ang che, khaw dangah an pensan leh mai ang che. Nimahsela Isua Krista erawh chuan a thutiam ah ding nghet tlat a, a tlai ngai lova a hun takah che thin a ni. A rintlak in thian atan a tha em em. Tumahin an hnem thei lo che, an kawm thei lo nia che nangmahin val taka englai pawh kawm theihin a awm. Kan nunna hi a chau rau em em mai a, famkim lo em em mai a, nitina chhang chho zel tura pen tur kan ni, hmasawn zel tura kal tur kan ni. Kan naktuk ni kan hre lo e. Nimahsela Isua Krista chuan a hria a, chu engkim mai siama engkim mai lo la awm tur zawng zawng thleng hretu hi thian tha bera kan neih chuan kan naktuk atan hian mangan leh thlaphan reng reng hi a awm tawh lo a ni. Vawinia i buaina kan chinfel sak thei lo che. Kan tanpui thei lo zawng zawng che pawh hi Isua Krista ah chuan awlsam hle a tih hlawh thei theih a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan chah duh ber cheu chu Isua Krista hi thian tha ber a, kumin chhung hian i nei theuh ang u. Amah hi a thu kan chhiarna atangin i kawm fo thin ang u. Tawngtai neiin i be fo thin ang u. Engkimah kan rawn hmasak ber leh A thurawn hi a taka nunpui theihtute ni tum tlat ang. Chung tiang anga thian tha bera kan neih phawt chuan kumin chhungah hian i beisei zawng zawng hi Isua Krista hmingin i dawng ngei ngei ang, i chang ngei ngei ang tih hi ka puang ngam a ni. Abrahama thian, Noa thian, Enoka nena leng dun thintu kha vawinia hian lenpui atan, nangmah nena inpawlpui atan a thian a sawm che a, nangmah khan Bethel sak a duh a, amah nena nitin a tlaitin a hlim taka inpawlna hmun kha siam a duh a, kawngka a kip reng a. Kawngka bulah ka ding a, ka kik a ni. Kawngka mi hawn sak tu bial hnenah ka lut ang a, a hnenah zan hian ka eng a, ka hnen atang pawhin a ei ve bawk ang a ti. Chuvang chuan vawinia hian chu kawngka kik ri chu i hawn theuh ang ula, Isua Krista hi keimahniah hian thian tha ber angin i seng lut theuh tih kan sawi ang e. Lalpan kan zau tan i malsawm tawh se. Kan zau dingin mang an. Thian tha ber Isua tih kha hmang an laiin ke.